Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukina kan ngaihthlak ho leh tur chu thufing chuan inlaichinna a siam tih a ni dawn a ni. Tawng mawi lo reng reng hmang suh u. Mi siam tha thei tur chauh in ka atangin chhuak rawh se. Chuti chuan a ngaithlatute tan a lawmawm bawk ang. Efesi bungli chang 29. Inchhungkua nupa nun, zirna in, hnathawhna, inlaichinna ah thil siam that i duh a nih chuan mite i biak dan chuan thil engkim a ti danglam vek thei tih hria ang che. Nehemia kha Lal Artaxerxes-a no hlantu dinhmun kalsan a, Jerusalem kulh bang din tha tura a kal khan mite dinhmun a hriat thiam a ngai tih a hria a. A hmachhawpah khan mite nen thawhhona tha tak nei tur chuan anmahni anga thu a sawi a ngai a, pawn lam mi angin a awm thiang lo tih a hria. Bible chuan, An hnenah chuan heti hian ka ti a, Jerusalem kulh chu a chhe vek a, kawngkhar te lah a kang zo va, thil tha lo tinrengin min tlak buak ta a nih hi. Khawpuiah kulh hi i siam tha ang u khai. Heti taka nuihzat bur hi kan ni dawn lo nia, ka ti a. Nehemia bunghnih chang 70. Nehemia khan keimah ti lovin keini tiin a sawi uar hle a. Keimah ti lovin keimahni tiin a ni a sawi ni. Chung tawngkam te chu engvangin nge a hman le? Inleichinna tha siam nan a ni. Thil kawk kual vel mai maiin vawiin hian ka siam tha dawn cheu a, engkim ka siam tha ang, a chhan chu nangni ho hian hnawk nuaia khawsak pawh pawi in ti lo a ti miah lo. Chu aiah chuan hei hi kan buaina chu a ni. Tichuan, changhavin kan hlawhtling thei ang, Pathian kan hnena awm avangin tiin a sawi thung a ni. Hruaitu ropui chuan duhthusam an neih chuan mi an hui khawm thin a, chu chu hruaitu nihna awmzia chu a ni. Hruaitu ropui chu lo langin mi an mawhpuh chiam ngai lo, a mawhphurhna chin chu a pawm mai zel. I nunah khan a chang chuan harsatna i tawk thin ang a, buaina chu i duh chuan i chingfel thei ngei ang. I duh chuan midang i mawhpuh thei bawk. Midang i mawhpuh chang apiangin anmahni a phurna chu i tidal tihna a ni. Chutiang ni lova a chinfelna lam i chhawp chhuah chang apiangin miteah beiseina i siamsak tihna a ni. Efesi bungli chang 29 chuan hetiang hian a sawi a, Tawng mawi lo reng reng hmang suh u. Mi siam tha thei tur chauh inka atangin chhuak rawh se. Chuti chuan a ngaithlatute tan a lawmawm bawk ang, tiin. Mite i thusawi hmanga i hruaikhawm chang leh an thil tih duh ve ngar ngar hlen chhuak tura i chanpui chang chuan thil ropui tak i nunah a thleng thin ngei ang. Midang kan chanpui hian kan chhungrilina a lo zawn thin hlimna pakhat chu kan ti hlawhtling ngei tihna a ni. Ngaithlatu zawng zawng te kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.